Kain lua sang ziak tu rotea tun trum chu kan thian pa chiara thil ton mak deuh mai hi in soi ve don te ang chiara hi health worker training chuak ania ama hi mihring na po panelom le zaidam takani a hna chiang boka a thiam po thiam khop mai patong du ve takania lelama biak nuamin nelom viau ma se ati lo lamai ro pa se hel ve tak le neklui harsa tak ani le loi thungani kumsang hi som pakwa khan kho pakhat hei hi a khoming takhi soichi ani karin chi lo wangin khoming dang hi karon mang mai ange leitan khuwa chuan anget chi ravina thok veya heta thona leitan khuwa hian an khodai deuh hleka vc na tana an sak in maldin om chu alua ve ta ni heta hian thilmak tak tak mai tonga heta thil ton hi in han soi don te ang keima tonangin kan soi chhong mai ange re thei nai na tlak buak chung kwa kan nia kanu naw hi pathum mi pa hlir kan nia ke hi au pa ber kani kapa hi a hriselo ema wangin kanu tho chua hi kan rin berani maya lelama kapa hian na tho them em no ma se kanu hian aza thiamang reng hle thinani tin kapa hi zirna lama tui hlea kan chung ka sum lak lo tlem sia ma se pa ber zinna konga atui ema wang chuan mi sumpukin kan zirve mop mop mai thina pathian mal somna kan donga mak deuh main kanuna ho hian kan zir du chin chu kan zir thleng veka kanau te pahni hi kan khuwa zirtir tu nan thoka kapai ro in kan hlotin na mohman lo hian mual min liam san ta ni zan khat chu ka thian pa moi nen luya kan kala luya chuan phone signal chu om lem lo wangin phone chu ka keng pe lem lowa ma se chutia phone po keng lem lowa lui kan kal kan hoina phone kanen chuan number long hian milo kola all samjong in soi tamaila milo call to pa chu kan call leta kan district chunga kho pakhat in somriat khuwa vel leitan khuwa health worker na thok turin ron rila loi ro chu a that mel lutuk hran lawa soyangin angit lawa umai mai tur kania ma se mani khuwa tho nei lawa omrengai chuan tin tho ve mai mai chu katum ta ni hun tian kal le deta ke po chuan leitan kholam chu kapana leitan khuwa tanga kilometer somni vela hla om khozol ka thlen chuan leitan kho bcp chuan a pick up in miron lam ta ni an kholam chu kan pan dun ta leitan khuwa chu karinai dai na lo changkang angreng hle maya an nula te chuan na chu an thok me lo ani ti hria takin an no sur maya nu le pa lamero chu an thu chap thung vcp chuan kho chunga in lo turom lo thu le kanina omngei duwa khodai tewa vc na om maya tia mi na mai chuan tin vc na om chuka thlang ta ni kan thlen jane ro chuan vcp te na chu kaya kariak zui ngal bok atu kholo war chuan kain lua tura anti na ma chuan kain thiar lu zui ta ni kain lua tur hi kon hrit in ania alian lem lawa ma se a chhong ania rong polan noya anal angreng viong mai leitan khoin to ber atang hian alang theya a fal ve dewani khoto pa in alang theya khotop in atang hian minute khat po kalangai lem lawa ma se kain chak vele ro chu oi melam pa kania ango viau nge nge launa ti vele ro chu kanai hran lawani hunte kal ve zena leitan khuwa ko matang pon kar khat lai chu haliam vele ta leitan khuwa chu thingtlang khuwa ngania annula ten mel thar an lom viau maya tin a hminga nanei ve ta chu min ngai sang hlea tu te na po chuan han lengila biak chiat kan ngai lowa nu le pa lam te chuan mak pa min du viau ani nge yang chu tu te na po chuan ka tlatlung viau rengani trong moi lo ni lo se an khonula chu tu po len chua pui to ni la arem vek hi ni maya thingtlang khuwa ngania ni tina office hon angai lem lawa anwam phian ani leitan khuwa katlang nel viau nuwa chuan thian hanti turang te po ka nei ve chana soi tawngin an khuwa lian lo boka mi zong zong chuan min hrevek to tila ka soi sual tam om lo ve ke po chuan mel hriat chu ka nga viau to ni
trum khat chu ni lai zan ania chhun lama ka thlai hmun siam ve a ka fe wangin ka chaw dewa zan lama chuan ka leng pe meu lawani ka in ti fai zo a chuan ka mu ngal maya ka chaw deuh bawk nen rei pawh ka meng thei bik lo ka mu hil zui ngal mai bawk zandar ko bor vel ani to ome chutia tui taka ka mulai chu ka chhak maya oime pak lama tang chuan thom na sai em mai hi haran chuaka tun hnuwa ka ngai tua hian kha ka thom hriat kha an ber ne ka hriat chu lungpui lian tak hi ron lum se chu ang ber nin ka hriani thom chu anat em awang chuan ka in chu aron deng mai tura ka ngai man to ni rang takin kongka chu ka honga katlan chuak ngala ma se engma reng chu aron om zui lawa paklam ke ring lai chuan thli chu a thoem em point ka hrelawa ka kongka chu na em mai hian in khar sok mai mak takani thli a tholowa eng tianga khati fakowa in khar thei nge ni ka hre hau lawani thom dang engma om tak lawa chuan ngai tha zan nawin in lama chuan ka luta in chung ka jok thlen chuan thilrim danglam tak hi ka hre thuaya nu mai ro engma ka mulo thung thilrim deuh top chu ni maya chu tiang te ni ta ka chuan patling ina atak mu tur omlo thom mai hlau ngot chu ni the ka hriat lo wangin kamu luita ni kamu ero chu kamu nget lo te sin chutia kamu chi atia chuan ka bolin atang chuan chik ngur hi haron oma chimtir ni mai tura khangaya ma se chimtir thoma tan chuna lian viau thung ka lau ve deuh nge mebel tur chu ka zong ani ber to a thom chu om tak deuh ranga wang chuan kaning ve deuh chuan wa fi ka tum ta ni ka thowa ka chi ai deuh nge man ruwa kheng lem lo chuan ka kal mai boka bolin kongka ka wa po chuan chunglama chuan tang chu anum ve nge toy te chu ka pot kau theya ain kal lo ti chu ka chiang viau mai ma se pot tu anom ti chu a chiang viau bok a kau deta ma se a hon thei ho lo thunga mak ve tak chu ni a topa chu min hne lo nge adu tok zok ni ka pot hong thei ta rama ka hong chi chu tu ver ventilation a chuan mai lian pui mai hi alo om wung maya ka wa han phuna sa tak em ventilation zone a tak chuan mai mi hring pa ngai lu tiat vel hi alo in khaya amak ve khop mai he mai hi nidanga in khai ngai ho si lawa thil dang engma hmu tur om tak si lawa chuan bolin chu ka chhuwa san le ta ni bolin kongka chu kharin pon lambang ong atang chuan ka thlir tarana ka thlir hlot te a chuan chu mai ngei mai chuan mit ni om tak hi ron nei na ron khap ta fuk mai ni chu mak deuh chu mai ni nge lang mi ron nei ta ken lai chuan ka mit hi kala son thei hau lawa ka taksa po ka che thei chuang lawa ka mit atang chuan ka mit tuite chu atla char mai soi tawngin ka mit chu lak son du viau mai la a thei hau lawa chutia ka thlireng lai chuan chu mai nge mai chuan mihring taksa anga ron neya inchung lama chuna lon chhota ni inchunga kalna chu mihring inchunga lon thomang chi hi nia kamit ta chu naim ema kamit bun chu ka khap thei hau lawa heti lai takhi chu mi dang pon min hu ve se ram huaya min ngai ve thawin ka in ringani ka hlawe ma wang chuan pon lama chuan ka tlan chuaka kho chung lam pan chuan ka tlan ngala ka tlan chi atia chuan inchunga hannui thom hi ka hreta ni arang takin ka hoilet zuya kain chimni wan chung chuan mi pakhat hian mi lo en reng maya rang takin ka hnai ber ina chuan ka tlan lut ta ni heti ang thil ka to lai hi chung ko tam ber min lai ania aramite po hi an lameng ani anin ka lu chuan ka mit le mel mai vela danglam na chu an mulo nge ni iwaron leng tlai ve ron thuro khai han lo tia ka tong khor bau te chu an benga chuna hriat lo nge trum danga ka leng milo chhonang thoin milo chhona ka in ena ka thuam hno bal tak le ka bundang bul mai te ka mit bun in lipring te le ka o khor bab te chu hai chin in ka hre si lo ato pa chuan beidong tak chun ka chuak le a tu mai min hria thiam tak si lawa chuan hu phuru tak chung le mani in hui chung chuan in lam chu ka pan le tangot mai ni ka in bul ka thlen chuan in chung chu kan ena engma ka mu hau lawa aum to lawa ni ka ring ka thla chu muan khat chuan amuang viau mai
kain kongka loin hong reng lam chu phim khur tak chuan kalu ta ni in chung ka chuklu chuan kain chung chu alo fel thlup maya ka thuam hnu da da te chu alo in khung fel vek mai kamut bu po chu alo in thlep thlap mai boka in chunga chuan kalu ta thuthleng a chuan thuin ka chung te chu phone kan tumani ma se signal reng om theilo signal om lo chana chuan ka thil ton chu karing ang reng viau maya ma se mani in thlamuan ka duai ma wang chuan thilpa ngaya ka ngai lui ta ni kongka chu thata ka kalin bolin kongka po chu nget takin ka kala kamuta makdeu main kamu hlot tia chuan ka hlauna chu are da duak mai tui tak chuan kamu zui bok jing khuwa a en deuh fe hnuwa chuan kota mihring hanrinak nak thawm chuan min ti hara rang takin ka thowa miran au dat thawm hi ka hrengal bok rang takin kongka chu ka honga chutia kongka ka hong chuan ka kailon taka an lo ding khom thap chu ka han hmongala chumilam pan chuan ka kal ngala an thil kil bial thap lam chu ka han ena mihring ru ro fil vek to hi lo ni bob le ban ru ti hria tak tur hi lo nia puhranga chu enge thilom zia tin kan zota puhranga chuan thui tak ka hrebi khau lo hei vela dai thang en tur hian I kailona ru ro hi hmuwa amak ti chuan thenom khoweng te a ko khom ta ni I kailona om mai ani bok nen nang po kai tho tum chein hoi tam takan ro naw cha I tho theingang silawa hati ta ni puhranga bula chuan zanlama ka thil ton te chu ka hril zo hnuwa chuan tu ro nge niang o ka ti zui bok puhranga chuan fiana chia chu ka nei lo na in manga ruanga ni kan ring hlom bia wani hi ati tarewa angai na chu ka hrelo hle mai puhranga chuan ti hian a ron soi chhun zom ta ni manga hi kan khuwa hian thing zaina ron kala a ron kal ta ka chuan kan khuwa hin in beng bel ta ni a hun masalama chuan pusat vela in hnuai sona om thina khotlang le kaushana ain mang bok nen kan khuwa chona tlang nel viau mai ma se pusat vela phanu zuite anin dan ve ngai ta ka wangin manga chuan helai hi alua ta ni heta om phei hlut tia tang hian zuar ngala khotlang mi puya po no chua tu anom nuk to mai chutia achung chang kan boi neu lai chuan manga hi bo ta dai maya mak ve takani a thil hlu engma pola hau lova chutia ama abo ta ka chuan ngai thain kanom ta tok mai ni atia ni manga chu tuine mo anti lumani rin na chu ka nei lian ta viau mai ma se in level kan han da viau pon arwang dang kan mu hau si lo nen ti ngai na dang om ta lo chu ngoya kan tlak ta tok mai ni ke pon kain lu chu ka sona tun thlengin an vi sin hi tu ma nan lu le ta lowani thom le thel dang la mero tu ma nan hre to lowa ma se mi kal tlang hre ber lai ro alani fo mai le tan khuwa hian chanchin hi anga angreng viau maya an ram pakhat ming chu poimual ani poimual hi chung ko som ve lo leng tura zawania aramarem leya kan pi le puten le thain che kholna an tiang chi khani fa munania en reng pon eng thlai pon angai don tia hriata a hun masalama chuan dik po atik hle renga poimual raman the reng hian lo number la thadeu chuan poimual hi an chu chat zelani ome ma se thang khat lian veliam ta khan helai poimual tun ma aidu zolan ti mai a hian puthanga poipa chu pumnai na borala heta tang hian helai hi eng thlai mai na ngei to loimo ti mai tur hian eng thlai ma hi atha thei ta reng lovani khuwa tang hian hladeu ma se khuwa tang na lang chiang ang reng viau maya zanlama hi chuan thil danglam tak mu tur te po hi om fo mai ke ngei point mitin ka mu ve fo thina ni tin fa munani kan ti to kha fara lai po hian fara tlan reng hi engma anom ngai lova poi mual hual tu le to po hi anda em vek to mai ni mak ve tak chu ni ram huai nge angel ziak tu khuang choi pasal tha ka thil ton pakhat hi kan soi ve le mai te ang sangni kumbor vel khan kan street ve thin hle maya veng sang leng kualin thian hawa in kom te khan wama sunday tlai ate hian kanin zui dal thina ni mihring dam chung hian
tleirol nula tlangwal inrim kan hriat chho lai vel kha alo nuam ber mai zan khat chu thian hobin salem venga kan lenga nula kan rima Sunday zan ani boka zu te po tlem chu kan lem ve ni kan kai ve deuh chiai maya du tho taka kan len hnuwa chuan zan chu alo rei don tam maya khamlo takin kan nula rim te nen chuan kan in mang tha ta ni pon kan han chuak chu thla chu alo eng nuam hle maya van chu athiang ku ka ral khada tlang te chu alang dum zui mai bok nuam kan te hle mai thian then khat te chuan ina holovin tei mai mayang u tinan rot ta ni ti chuan mual pui kong lama chuk thlain tlanga te chuan kan zuk thua zan chu arei zela dar som pakhat vela chuan in lama ho turin kan chuk thlata ni thian hawa thui fe kan in zui hnuwa chuan ina hawa mut mai mai chu kala ui dewa engemaw min molte reng ni kan len na lama let leya ho kol chu ka chak tlat maya thian te hne na chuan khilai kan thutna khan thil ka thei ngila ka han la le lokange lova kalru karon umang cheu ka han tia ka let le ta ni kan thutna tlang pan chona pengom na kon zau lai ka thlen chuan kong hnuai thian te kal chu ka thira ka ding zoka zan thlaieng boruak chu are rui maya ka thian te tong nak nak ti lo chu hriat tur chu awang to hle mai reipo ga ding man lo tia hian thok le khata kamor deuh chu hian kain hria kadang lam ngal ve kani ber mai lo na te makti na te in ka khat ngal thut maya heti lai kom dan chi hi soithiam har khop mai ka tak sa hnung lam pang zong chu aron lum pu maya ka thin lunga hian o chiang le fi atak mai hian khung ho khu kom to su te hi aron ri dot maya thilom zia ka hre thiam deuh ta in ka in hria ka hnunga chuan keima e sang deuh mihring ruang a mang nei mu thei si lo hi dingin ka hria alum thur thur mai bok zona miron peta ikuta iken kha enge miron tia ka changa pairo a han tilea ka pai maya ka ke korip te ron khoya a khoina chu alum ngal thar thar zelani hei hi enge ni a han tilea kanin biak hian tongkam le ka mangin kanin belova ril ruin kanin komani deuh ber mai kei chuan meizial tin ka changa pairo atilea ka pai le maya ka ke kor hnung ip te ron khoi lea enge atilea wallet tin ka changa hei po hi pairo achunga poisa hi thiang hlim lo takai ne ani a han tilea ka wallet a chuan cheng jahni somli chi awma thiang hlim taka ka tho chua chu ani chi alo reng mai ui tak chungin ka phora ka pailo ngam silo ka ke kor velam ipte chu aron khoile ti ka hre theya enge ati hi ka hre leya romol ka tia pairo aron tia kawi deuh hleka amai ro chu ka paile ta thawani ka kor ma ipte ron daple chu kaning deuh thut nge ni ka hrelo khata engma kak lo thinrim o deuh hian ka vin ve tok maya he thu hi min hril ta ni man nia I bible char I da that kha wala la honro khami te khan pathian thu hi an du lova an payani aron ti tamaya makka tilutuk chu hlauna in ka khata ni khat chu ka leng tur hian thuthlung tharbu hluilam deuh to hi kong sira alolet bam maya swalte maila pathian thu le bible hi ka za ka chara achaka in chu ka pan chawa naupang na lo pai palan yange tin han pe katumani tu ma chu an lo om lo wangin bathroom chung rangwa hul deuh lai tura chuan ka zep tha chumi hnuwa chuan ka har hok mai ka hnunga ding kha om to lo ti ka hre thei maya chu vele hlonai miron man ngala ka bible da chu wala don taila ka omna tanga kong hnai ber chu mi zong zong kom thlang kor khok rok le re rui mai pal tlang anga ya zana rei to sia chu aya ka hlau chu ala om in nei tu pa chuan chemka zum tak hian ka dula chu milo bit hroi don hian ka hretlat maya ti ngai na ka hrelovin ka hlau nge mai bible chu lak lo danom se ka du ngoi ngoya ka hona tur la chu thui takalani jinglam dar khat ani to hial ome thlan mual paltlang angai don boka zandanga thlan mual hlaulu tuk ngai lem lo chumi zan chuan ka bible da that keng lova paltlang tura kai ngai tu chuan ka ngam thlot lova ka hlawem em hi niringot mai ni ngai tu na chu kal thuin ti tur ber po shelovin
zan rei tak nuwa chuan ka ding reng rengot maya chunglama chuan thla chu la eng kut ma se nomna hom to lova kil tina hlona in min huala zial zuk tur po ka nei to silo in thlen thuai thuaya mani khoma mutha dam ka chak thut mai thi turin thuthluk na ka siam ta dule milo withdraw se ni china mi kha tharau tha ani chuan vanram ka kai thawang tin lawem emin ka lekha buta thatnai lam chu hre tak chuan ka pan ta ni puthan zama mumang puthan zama hi patong tlem le ngoi choi tak mai nia thil chul tak lo chu soingai zen zen lawani zol nei chu ni hau lawa amai ro chu mumang omze nei hi nei le zau thina chung hau chu kanta langange kumsang zakwa somnga pawa kumbu senga lawari alain amanga chuan mizoram pungpui chunga khuwa chu laudur khup maya chumi khodur le ro sur tur lau chuan mitam takhian mizoram chu anlo chua san zut zut maya makati mawang le omzia anerin awangin zinga thobe le aria puite hna soin kanram hian engemaw tak chu kan tok don nin ka hria ati chuak nge nge ni chuta tangarei vak lawa chu mizoram chu ram buai lo ni ta mitam takin mizoram chu an chua san tare ngani kha kumsang kha zakwa samriat palikum tira mumang nei lein mizoram pungpui chunga khodur khan kian zai chu lorel meka chhum jing akiang tan tia chuan mizoram mar chhakila hian chhum ruathim pui payang hi alo jing phui ve muk maya chumi hmun jim te omte chu anlo boem em maya a thenan tlan chhia a then pem tumin alo in phur bor luk mai mithiruang lo zon nul nul tok anom boka chumi tumpo chuan a thian te hnena aram boi hi chu are thuai to karing ma se mar chhakila chuan boina engemaw chu om karing tina soi nge ngeya kumsang zakwa samriat paruka mizoram le india sarkar chu alo berem ta ni kha amai ro chu alo mulok angin kumsang zakwa samriat pariata hpc chuan district niatin silainen rammutan tran ve chi ani kha kumsang zakwa samkwa panga mumang maktak mai nei leya chumi tum chuan manipuram mizoram hnailama hian khuwa chu alo dur le ta khui maya thisente luipui angmaya aluang mutel bok mitam tak chu mizoram alo lutina muboka chuta tangarei baklawa manipur south district a tha dole paite chu anin suat chiam ani kha mitam tak chu mizoram aral tlanin an local nge nge ani kha the grey lady ziak tu ndk zarzoli ana the grey lady hi thlashang kan ti mai niang chu tharau Willard Library Evansville Indiana omania he the grey lady hi anmu masakna berle ain channa ningai turangai chu helai library a hian kumsang zakwa somthum pasari jinglamdar thuma ani ome zanlama night janitor chuan nopang library in noilam enfel turin akala chuta thilmo chuan a thong hle maya a torchlight kan lai po chu a hlau ema wang chuan a thlau pha hian ani chuta thilmo chu mei che tharau ruangam fiale chiang tak mai chuan janitor ma dingin alo en reng chu niin chunu in thuamna chu korfual war podal a grey rong sol podal phekhok po apodal lukhum podal chunga in thuam chu nia chutianga in mek lai chuan boru ka chuan a tham ral le ta dai maya he zanlama library veng tu hian a hlau ema wang chuan na po hi a ban san pha hial reng bok he library a hian midang zanlam veng turan chhorpa chuan chutiang bok chuan a mami muang tho chu mu vein a ding khong reng maya kar lawa na po chu ani po chuan a ban san vele ta ni chuta trina tang phei chuan he tharau hi voi tam mu theinen lar tak fo maya he library tlo tu mi tam takin soitur thomri wa mak tak te goi le khata vot vekin mishing taksa aron man thut angte room lai tamaroin ona in off le tok mai thin te kongkhar amaroin honga ama ve ka in khar le thin te me che perfume rim tu em mai ronam le chek thin te achang phei chuan le khabu ama khoi tu omia silawa
ron tla le top thin te le mu thei si lovin sama ron pot thin le bengkut vot dewina ron khoi thin te library a che le dokan ama ron son le top mai thin te chu mitam takka tangin soitur chu om tran ta ni kumthum le ka upa mi panau pang library chunga chuna kalkuala chuta man mole hlaw thabarim ema anu bulam pana ron tlan phei chuan meche kor fual podal ha mu thonu chu hrila voi tam mu theya inlarin soitur chu tam ta hle maya library a thok te chuan he meche tharau hian library a bookshelf vel kara chuan kalkualin alo en reng thin thu te librarian pakhat chuan lekha burem thatura akal lai chuan ma chuan he tharau mai chhia hi alo ding renga chu librarian hlalu tuk chuan khodang hoisonin ain le chuan boru ka chuan atham ral le tak dai thu te librarian dang pakhat ve thung chuan zan khat ina ho chu a thong hleya ina lu chuan living room a chuan mai che tharau chuan muak in alo ding reng mai tunge he grey lady hi engwangin nge library a hian a hranti chu zona lian tak ani ta mi then khat chuan he mai che tharau hi Sarah Carpenter apa William Carpenter he library din tu phanunin an soya William Carpenter a thi don hian arole sum zong zong chu he library a hina hlan veka a phanu sarai hian engma chan nei ve talawa a thi nu a chuan he library hi a chu ngal nin an soi mi then khat ve thung chuan me che pakhat he library sangma hian ama in intihlumin chu nu tha chu nin soi anom bokani